clear tu zong zong te in zawain che bele vak ule ei tu ma chuanin chanchin lampang kan man chiaranga ti chuanin in ngai dan te po kha comment lampang ata point man ziak thaya ti chuanin hei chanchin pakhata hi chuanin hmeichhe laka moi lo taka che thin vai pakhat chu YMA te chuan an mana chu kanon chiar dona hemi vai pa hi hmeichhe laka moi lo tak taka che thin video te entira ani ti kha masain gron saidua chuanin hei chanchin aron ziana hianin bengwarna hianin aron ziaka veng branch YMA hnuaia kumpuan committee te chuan vo in ni sari thlaso pakha sang ni somni panga hian hnamdang vai hmeichhe laka moi lo taka che thin an man vai hi mi in sakna a an chhor ania ILP po anei lo dora lutin hmeichhia in an lo nga ka midang an omlo chuan sek video a entir thin hmeichhe pakhat pei chu anute khoi atum hmeichhe naupang pakhat po azui ru a ma se khoi man lo thung ani kumpuan committee te report an don vele chui zui ngalin vo in chhun khan an mana YMA officer roi ani nuwa police in an la pa hi chu vai pa hi chu ten omreu mai ni chuan chanchin dang lo nga thleila ninga thlasong pakha sang ni somni panga dar kwa vel khan zilzau aichi scholarship district khom chung rama thlaman thok ka puya kumsom nga panga vel chuan hnathawhpui kiawa kumsom ruk vel chu athata bengwana thu don danin puya le kiawa hi memar mi ve an ni a mi thlama hnathawkin an oma nizan khan zu an in chu an inhnial buaya puya hian kiawa hi chemin ngonga atan sak ani puya hian kiawa atha thu le ngonga tan sak ti an then thlama dilzau komite ahril ani bairabi police hril anni nuwa puya hi an mana kiawa ruang po hi an la ani ra thak le mai ngong zu inawanga hnathawhpui ngonga tan sak mi mai ani ngai zela saza pathum an hmuwa humal thlat turin mipuian ngen ti in zale news yan aron posa November ni ruksang ni somni panga khan kulikon ngai zel ngona Mizoram State Animal Saza pathum hmu ania heng saza te hi Solomon High School no pangten athla an lo lafua Association for Environment Preservation chuan lom anti ASEP chuan hetianga aizol khochunga nge state animal mutur an hi ASEP General Health Quarter aizol chuan lom ati a hum hal tlat tu niturin mipuite asom heng saza te hi kulikon local council le YMA te po in thai topin an hum hal ani ti ASEP chuan an hriat thu an soya an chunga lom thu an soi khotlang hruai tu te malak na toi tu ni theu turin ASEP chuan mipuite asoma heng saza te hian kutpal an tor ani chuan dan ang taka malak ani theinan ASEP chuan atop thlengin ma aladon ani chuan atoberna ta chuan ZPM official hianin aron tar langa Dampa bial mipuite hnena Chief Minister Pu Lalduhoma ngenna tin anon tar langa chu elo ngai thawang Mizoram Union Territory ania tangin kumsonga le pathumna mel kalo ta Samsung hian in bial le in district hi pasang lober tesina in lauma Indiana district changkang lober per ang swasina aspirational district at isina when kanin in lauma oin katile a in muna changa district dangte bial dangte panpaka ke pen turin sokari ruaman tam
Remsana mangin ruling bial di elections in the local bial loturin involved to tak kan candidate ko man outside lo ba simple lo peturin hmeichhe ngenna chu kalome ole kha song kha zanchin tar lang thai te chu ni se ngai thla du zong zong te in zo vai chunga lom thu ka soya zanchin te in lo hria du zel nei chuan khonga in min lo subscribe ve don nia